Chuan hei hi hemi leh tlai te kha maw plastic kha hairodip kan tih ang a umm ka bike ami hi hemi hi mahni kan siam kha kan hairodip bawk ang. Chuan hei a ke hi kan ti ve lawh lawh dawn mi hai hairodip ve ang a. Hei pawh kan ti ang hetiang hian hairodip carbon fiber a lo thiat ang a tunah hian maw hei hi maw nawi dun te hei hi hei chu bel mai mai a nia maw a bel hi kan khawk ang a kan hairodip ang. Hetiang kilhna nghet lo hi chu eh herh thawn theih loh hi chu maw WD hi an khuh set ila WD 40 hi khuh set ila theih ve zel mai a nem ta zai mai nghal zai mai maw WD hi tel ang ania khawn tel kan herh khawng thei lo a WD kan khuh set a tlang set mai khuh set. Chuan hei hi seat thian ai em? Aw. Kha kha kan ti dawn em? Aw. Hei pawh hi. Hei pawh hi kan hai rawdip ang. Hei a khaw ro vek i ama chu ti. I ama ro. Tlai hi hawnna. Hei. Hei hei. Heng ho hi kan tih tur chu nia hei tel ami nia a seat leh a seat inkar ami maw uk zawng a umm ri thek kha chuan a thuah tihna a ni maw. A ke hi hei hi kan dip ve ang a chuan a seat hi kan dip bawk ang a a kilhna te hi kan ti dum vek dawn tlai hi kan garage a ti ve duh chu tlai hian i rawn kal mai dawn i rawn zawng chhuak mai dawn a tlai hian kan chiah a tui ruah sur lai tih ngai a kawrah hian. Kan thlawn tawh a hei nia hei kan hydro dip ang hei kan tih tawh na ania tiang te tlai te tlai chu bal deuh a tlai hi lo khawk tawh a bal a aw hei hi kan wet sen tawh a tian rawng dum kan kap leh ang a a base tur maw hei hian kheng sil a bike kheng a sil a ani pawh hian wet sen a rawng an kap ang kan rawng hman tur hi. Samurai hei hi dum a base a kan hman tur a nia trani chuan hei hi clear 2k lo 1k rawng chuan hei hi hydro dip dawn a activator chuan hei hydro dip chi la kha a nia carbon fibre chunhlu hi kan ei tur kap zo tawh a. Tiang kan dah ro ang a ro hunah kan hai raw dip ang hei hi ni kan rawng kahna aw hei hi wet sen zo tawh a tihian rawng kan kap ang a hydro dip ready ni leh mai skrrr. Tikhuan kan ti ang a chan lo lai chu hu phone i keng em ai timer lo count teh aw. Tihian hei hi kan inchiah dawn a ni kan chih ang a. Hei hi activator a nia. Chiah dawn e. Tikhan a bang hi hian an ti vai a a lo la ngai tawh lo mai in ring tir ve char char a a mawi ta em em mai tihian a nal a la awm ta khu khu a glue ang deuh kha nia maw Khu khu nuai reh vek tur te sil reh vek tur chuan clear coat a kah leh a ni mai. Ut a zia awm dan zawng hi duh lo em? Pawi lo tawh rawh. Inzir na nia. Hemi a phuh pawh hi mawng sil daih tha ber a, a dang ai tha kan la hmu chiah lo a. Mawi dawn thlir thlir a nia a dawm tu hi vai a nia indawm nap in lo awm he chu zung duh an awm a tunah hian kan kan workshop ah zung duh an awm a. Sangha kan tal a. Na kuai kan chia. Chu a zun dei sin. Vai kan thei. Vai kan play a. Hei hi luangmual lam a mi. Ania. Kan vlog a mi ti hian. Baby tia kan vlog reng a mi. Vanlal piang a nau. Te pawh a buai em em a. A hmel kan lo ti lang ve ang. Hetah pawh lu ila enge. Kan han chho hi ka pa tlawh pahin. Ka pa ka pa tlawh pahin kan chho ang en ti a. A rawn nui zo leh chiah tunah hian. Like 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 ka ve siam tel lo. Tian hair dryer in pante in a chhem leh. Pante dal deuh in a chhem. Tur ania hei hi rawng kah tawh. Lawm a thlap hnuai rawng kah. A va lak loh dawn ve hei te hian a daih lo ting tang zawk. Zar mai Lalziran. Aw hei hi nia kan dip duh maw a chuan Khu tui rawn ti per a nia. Ti zawng hian. Mahse kut a va che duh ve. Tlum leh amah hi kut a khur ve deuh tawh a. Tikhan enge kan tih sana chuan. Hai leh zet zet. Ah. Clear coat kan kap zo tawh a ti hian chuan pakhat kha hei hi nia mawi dawn lutuk hei ka ta kha a nia umm clear zo tawh a kan lo vuah ang. Tunah hian V V4 extension Ti hian ni dawn ni maw? Lo cheng ai dawn. Tunah hian kan vuah a. A khawng rang leh chiah. Tunah hian tlem ka ti rang leh chiah a. Aw kan vuah zo a, hei te hi mai hi a ni e.